Kar kalta April ni kua 2023 atanga April ni 15 2023 chhunga Mizorama thil thleng te leh chanchin thar thenkhat te i lo ngaithla leng u. A buatsaihtu hi Vingkumtea a ni e. Chanchin thar lama kan luh hmain thil pakhat sawi lawk ka duh a, chu chu kar hmasa lamah khan kan rawn ti chhuak thei lo kha a ni a, a chhan chu tunlai hrilengin min man ve hlauh mai a, tunah pawh hian ka aw hi ngaihthlak a hreawm deuh mai thei a, chuvang chuan ngaithlatute hnenah in mi hriatthiamna kan dil lawk che u a ni e. April ni kua 2023 a thil thleng te. Chhunlai dar 12 vel khan Aizawl Hunthar veng Mualdungsei thlanmual bula inruak pakhatah tu tih hriat loh mipa ruang hmuh a ni. Hemi ni hi Lal Isua thihna ata thawh lehna ni Easter Sunday chu kohhran hrang hrang ten hlim takin an hmang a ni. Tin hemi ni vek hian Lunglei Ramthar venga Kohhran Thianghlim biakin David-a bawk te chu an Kohhran Executive Committee Chairperson Pi Lalzirliani Doctor LB Sailo nupui chuan a hawng. Hemi ni vek tlai lam darli leh minute 50 khan Melriat-ah Pu Ke Lallawmkima kum 45 Samtlang khua chu scooty accident in a boral. April ni 10 2023 a thil thleng te. Mizo Academy of Letters, MAL, Mal chuan kum 2022 chhunga Mizo tawng lehkhabu tha ber Book of the Year atan Doctor Zohmangaih ziah daidanna bang phena thuruk tih a thlang. Hemi ni chawhnu dar hnih leh dar thum inkar velah khan Pu Johan Ze Lallawmthanga kum 40 Siahatla chu LPK truck accident in a boral. Hemi ni vek tlai lam hian Ruantlang daiah Benjamin Lalvenzuala Champhai Vengsang ruang hmuh a ni. Zan dar sawm leh a chanve vel khan Marpara South-ah Lalit Kumar Chakma, a Mizo hming Lalngaizuala'n a nupui Roma Chakma a sat hlum. April ni 11 2023 a thil thleng te. Zing lam hma takah khan CID Special Branch team te chuan Heroin kg khat point 70 a rit Hawng za International Market-a cheng vaibel chhenga point 585 man chu Gin Suan lang kum 34 Sakawr lam Tidim Myanmar kut atangin Hnahlan khawdaiah an man. Zan khan riaka Mizoram lo zin Minister of State for Donor Sri BL Verma chuan Lengpui Airport-a a tum veleh Lengpui Airport tih changtlunna hna, Improvement, Upgradation of Operational, Non-Operational Facilities of Lengpui Airport thawh mek chu a hmunah a en. Hemi ni hian Zoram Medical College, ZMC, Falkawn chuan MBBS Third Professional Part 2 Examination 2018 batch result ti chhuakin zirlai 71.57% an pass a, a pumpuiah Lalrempuii Hmar chu pakhatna a ni. Hemi ni tlai lam dar nga leh a chanve vel khan Khuangleng leh Bulfek inkar lei chat kawngah Pu Rosang Kima kum 25 chu thia hmuh a ni. April ni 12 2023 a thil thleng te Champhai Police, Chalbawia Junction, Khankawn Police Check Gate duty te chuan car pakhatah methamphetamine kg hnih leh point 26 a rit tablet sing hnih International Market-a Vaibel chheruk point 70 pakuman chu Lallawmawma kum 32 veng hnuai Aizawl kar khalhtu Joseph Lalhmangaihsanga kum 28 Chawnpui Aizawl Jimmy-a kum 28 New Eden Mamit Zonuam Aizawla khawsa leh Bikram Das kum 26 Rajput Talkar Grant Cachar, Assam nia inchhal te kut atangin an man. Tin, Special Narcotics Police Station leh Second AR te chuan Aizawl Bawngkawn Lunglei Road-ah methamphetamine kg khat leh point 18 a rit tablet sing khat cheng vaibel chhe hnih chuang man chu an man bawk. Hemi ni hian Covid-19 hri kai pahnih hmuh belh an ni. Tin hemi ni vek chawhnu dar thum leh a chanve vel khan Kawnpui leh Khamrang ram inkara luang Tuitun lui kanna tura rel kawng lei dawh mek chimah mi paruk lei atanga tlain mi pahnih an thi. Hemi ni vek hian Lungtan ram chhung Belpui lui kamah tu tih hriat loh ruang chhe tawh tak hmuh a ni bawk. April ni 13 2023 a thil thleng te. Zing dar khat leh a chanve vel khan Special Narcotics Police Station leh Second Assam Rifles te chuan Aizawl Folkland-ah heroin gram 166. Hawng 22 International Market-a cheng nuaih 33 man chu Lalnuntluanga kum 32 Aizawl Zonuam nia inchhal kut atangin an man a. Hemi tlai hian Special Narcotics Police Station team leh Second Assam Rifles te chuan heroin hawnga gram 63 point sarih a rit International Market-a cheng nuaih 30 chuang man chu Zodinsanga kum 26 New Champhai leh VL Hruaitluanga kum 29 Champhai Bethel veng nia inchhalte kut atangin an man. March ni 19 2023 ah chinhriat lova bo Isak Malsawm Tluanga kum 16 Thenzawl veng thar chu Lungrang tlang khap hnuaiah chawhnu dar khat vel khan a ruang hmuh a ni. Mizoram State Sport Council, MSSC, bul tuma Mizoram Carrom Association leh Serchhip District Carrom Association tangkawpa buatsaih Mizoram Open Ranking Carrom Championship 2023 atanga 2024 chu New Serchhip yma Hall-ah hawn a ni. Zpm General Headquarters huaihawtin Aizawl Vanapa Hall tualah dikna duh punkhawm buatsaihin Minister Pu Robert Romawia Royte chu Office of Profit bawhchhiaah an puh a, Minister a nihna atanga bang turin an phut. Tribal Art Centre Aizawl Tanhrila Mizorama vawikhatna atan Mindel Hawrawpa chhut SCRET Textbook hlanna inkhawm neih a ni. Ti thum awh tur Chakma te kut pawimawh Bizu chu Mizorama Chakma awm te chuan an hmang tan. April ni 14 2023 ah thil thleng te Mizorama buh leh thlai chawm nana lei hnuai tui verh chhuah hmasak ber chu Champhai lei letah Minister Pu Si Lalrinsanga'n a hawng. Tlai lam khan Lalremruata kum 17 Aizawl Bethlehem veng chhak chu Serluiah a tla hlum. April ni 15 2023 a thil thleng te Chawhma dar sawmrik hma khan Mausen leh Haulawng inkarah motor lian pakhat chhungah hnam dang mi chu thi a hmuh a ni. Bru hnam te kut ngaihhlut ber Bru Bawisu Wai chu Aizawl Vaivakawnah hman a ni. Khati zawng kha kar kal ta chhunga Mizorama thil thleng ti leh chanchin thar thenkhat kan ngaihthlak theih te chu a ni a, min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm em em a, kar leh ah a hun ngaiah ka inhmu leh theuh dawn nia, inzavaiin Muttui, Mangtha, ni hman nuam vek ule.